scientist rual ho chuan time travel khol mu chuakin chu musulman firfiak hoin huna zinna nan man saka an tumber chu christian na ti bo chu ani iswa hun laya zin letin khen be ma avatha khal chu an tumani engthil nge lo thleng zel don kum edi somthum pathum na niya iswa an man zana ni iswa chu ges mani huana chuan alo tong trai meka chuti atong trai lai chuan thil eng poriai mei hi aron lang thut mai chuta tang chuan assassin rol ho hi kum sang ni sum ni pani atang an ron zin le hi alo ni chung ho chuan an tum ber chu iswa chu khen be ani ma hawa tha christianity chu khovel puma alo pian ma hawan wai bo chu ani ti chuan assassin ho chuan chutlai mun chu ve kwalin azirtir te lo mu hil lai chu an mu boka chumi nu rei vak lova iswa chu sipai ho chuan manin an kalpui mek hi alo nia chung ho chu assassin ho chuan lo bei thut main sipai ho zong song chu an kaplum ta vek mai iswa po chu silai kana hliam nei chung chuan alo let ve bala sipai pakhat chuan ti el taka tong khum velin pathian fapa ni ve si silai mu po dang theilo ti zong chuan avin khum ta ngek mai iswa po chuan lo chang ve in tun hun hi chu a thlen dai to thua lo shil chumi nuwa chu pa chuan ka plum ta ani arwang chu bek chunga an khunga an hna an ti puitlin ta ka chuan hun pa nga ya an let le ta dia chuti mek lain scientist fel rual te chuan thil thlen dan chu an lo mu ve kara engkim siam thale tura hun an sin let ve fatangai ti po an shethiam ngal achan chu hun kal to an ti ching pen awangin khovel chu a chhevek theiti an hriat wang ani ti chuan hunin herdan thlak le tum chuan huna an sin let ve ta a assassin hoin iswa le azirtir te an tha ma shet minute som vela chuan an chuak ta hlol ti chuan ngai dan dang te chu han ruam man ngal sok sokin hun pa nga ya let le a hunin herdan a in thlak ma nge ya let le vat chu an tum dan ani ama ero chu an singa pakhata han let chia tia chuan assassin kai hruai tu pa chuan alo man ngal chak mai chumin nu rei fak lova khovel chu alo in thlak chan ta khovel to panti ang mai chuan alo oma timeline thara chuan mihring te chu an mang to hial bok leia tang chuan sakol mak tak tak te chu an lo chuak zut suta chung ho chu mihring timbang tu le mel marap om tak te chu an ni ti chuan thil engkim lo in chan dan chu hetiang hi ani thatam vak lo kalta atanga lo in chan ani nge nge a iswa thattu te singa telve tur pakhat brain na lo langa ani hi military officer bang ta ani bok an chung kwa a motor lo tlan mekin atir chuan brand le achung te chu pathian tri tlat ring tu thatak an ni thin ma se hemi tum hian engkim chu aronin herdang lam don ta brand le achung te chu khodanga na thil awangin an pem dona top secret company a head security offer thatak amu wangani chutia hlim taka an tlan lai chuan an kar chu trak lian set mai hian ron suta chor mai chu chet sualna chuan anupui le fa te chu achan boka engma ti thei nei lo chuan anupui fanau te thilai chu a clear liam top mai ani chu athil ton awang chuan anun chu hreomati in pathian rin na po chu alo thla thlam ta a achung te achan him lo awang chuan pathian chu a huat hian a hot top ani ber mai tundin huna phei chuan pathian a omti po chu a ring hlel rum to sin dot le chuan scientist no pangle harwang thatak rem goldstein chu alo langa emily nen chuan physics test an nei na huna anin tong ta hlo in kom ta zelin zanria kil dun te chu an soi dun ta hiala chumi san chuan remate in lama zanria chu kil dun ta in chu ai dona emia tong trai lai chuan rem chuan rondo nai moti in ki salo tum hlak ma se atong trai ti a hrethiam le thuaya chumi san chuan thil sang sang manga in ti hlim dunin nuam po an ti dun feu atopa rem chuan emi phone hun chu anei ta nge nge a
thathum han liam le chuan rem le mi po an lo in po to hle thian thar te chu an charbel ve zel boka Felix le Simon te ni in an pali chuan object mun khat atanga mun danga son theina khol siam chu an lo tum me kani an project bul tum tu ber chu arap pahau sa ton to amet ania chu baka brand chu a security lu berni in brand in na thila wanga pe matum chan po kha he na wang he lo nge nge leplama po chuan scientist ho chuan rim takin na anola thok ve zela an zauta mo tia rem chuan en chin na nein an khol chu arun puak ta dur mai chu thil puak awang chuan an boss Ahmed chu en fia tura arun kalangai pha hiala ama ero chu rem le apol ten an shiat mi alo chu an hlo cham emo an ti lain cher chu a omna an lo son thei reng ti chu ani chu wang chuan paho saton to Ahmed chuan chung scientist ho chu atop ti ma a hlan kai pha hial bok chu mai chu la ni lo Ahmed chuan hlo le lo man thatak apek tur thuala tiam cheu ani an boss ber Ahmed chuan hun liam to do om lo tak mai alo neya anu le pa te chu Christian an lo in le awangin ma ni rin na phat san ti in an tha saka chuta tang chuan Ahmed chu rin na lamang nget tak alo ni bok nen Christian na chuan anu le pa te alak saka ngain a hota em mai ani he project akalpui na chan berpo huna zin let le adu wang ania kum edi somthum pathuma let le a isua chu watha boka Christianity nuai bo fek chu atum ru hle apathian chu pathian dik taka ngain tun khovelam hring te pom dan chu thlaka athi na le thole na chu thlentir lo chu atum lian berani chuti mek lain rem le ami te chu monitor atang ametami le saten an thli reng wang chuan na an tho reng ngaya chu wang chuan an hne ta deuh nge ni camera in a hmu phak lo china chuan zial zup chol an lo nei hlak chuti an omdun lai chuan thom mak tak mai hi an hret atlat mai rem chuan server then khat chu en fia ngalin ta chuan Ahmed chu terrorist polian tak tenen an lo thok ho reng ti chu a hmu chuak ta hlol mai terrorist ho an lo in nam hnoi ve chan po man chua ni lowaral thuam in thon zung theina chu an lo du wang ania engkim a sheve ta vek amai ro chu an thuru ka hai chuak ti an hriat lo nan na chu an thok chun zom mela chutia re mina han beile wang nuwa bungro in thon theina chu a siam theita hei mai ba ka hian an thil thon chu mun shan mai ni lo an khol chuan hun kal tole hun lo la om tu lama chuan a thon thei bok chua thil mu chua chu Ahmed ami le sa te po chuan an lo mu ve renga rem po chuan chu khol lo om tak chu midik lo kuta om ma a file chu delete le vat atum ngala ama ero chu security ho chu ron lut thut main rem chu an man ta ngala ta chuan Ahmed chuan engkim ron puang ve ta edi somthum pathum huna Jerusalem lama zin let le a isuale azir tir te tha vek atum thu ron soi chiang ta a khovel puma Christian na zong chu nuai bo vek atum thu soi tel bok ma se abuai na bernita ero rem chuan khol na tho dan secret code chu azep tlat Ahmed chu a shil du tlat lo chu wang chuan Ahmed chuan rem chu soi sak tirin warehouse lama chuan khung ta a chutlai hmuna chuan brand chuan rem chu kut thlak chuai main code shil wat tur te chuan han ti ta piep maya a shil theinan rem anu le pa te chu an ron hruaya tha te chuan an vo bok ma se rem chuan thil thleng poi lutuk tur a hriat awang chuan ala zep chang chu wang chuan anu le pa te chu an kap hlum ta ani chuti mek lain emi le midang ho chu rem a botak dai awang le a phone a chan lo awang chuan an lo mang ang ve hle a chutia rem sunga an buai lai tak chuan Ahmed le a ho te chu an lo lang thut an thian ho hne na an contract a top thu le na an tho ho to lo tur thu ron shila an lo man tur ero an lo in tiam to anga apek vek tur thu shil tel bok chu baka tun hun chunga tan an na tho lai shevelo pon lam mi chu biak po an la khap sak cheu chuta emi chuan rem omna aron sot ta a Ahmed chuan dot lo shilin US military project lian tham lutuka athomek thualo shil zai
chumi nuwa Ahmed chu reman phuar be na lama kalin Emile achian te anti na tur thuaron soita ka chuan rempo chon du thlan tur danga sheto lo thodun pui chu arem tile ta a ti chuan time machine chu boy pui le ta char charin an zo fel nuwa Ahmed chuan a hote zinga pakhat chu en chin na nei turin han tira chu pa chu khol chunga han lu chuan bota thutin apia loka chuan ron chuak le chumi omzia chu an khol boy pui lai chu a man thei to ti na ani chuti an khol a thatta ka chuan Ahmed chuan brain le akut ding lam Sabir chu an sipei te lo pu cha turina ti ta a huna sin let le a Christian an noi bo vek hun an ti chu alo thleng don ta ani brain po chuan chu thu alo hriat chuan alo phur viau mai atim te chu in pu cha tir tumina kal ngal fata lelama Emile achian te chuan security omlo hlan chu in surveillance room an lo lu ru thei hlawa monitor atang chuan rem omna po chu an hmuzui ngal bok ti chuan aru ka chu lam chu pan fatin rem chu an va hmuta a Ahmed ruam man na song po chu an thresui ve ngal bok ani leblama po chuan brand le apol te chuan khol chu an lo mang meka kum edi somthum pathum hun laya chuan an let tarup mai rang taka an hna chu tran fatin azirtir te chu an kap ta mia brand po chuan sirtir tu ber chu alo kap hlum ve boka arwang chu bek chunga an khung hnuwa hun pa ngai lama an let le fat rem ta chen ho po chuan assassin ho chu CCTV atangin an lo clear ve renga rem chuan hun liam to a in thla ka wang chuan khovel chu rei lo te a aron dang lam dor don ti po a thiam nga lani ma se chu tiang ron thlen hun tur ero chu soi mai thai ani lem lova hun an va her dang lam na chu engtia rei to nge tia ain ngata chumi azirin minute rei vak lo emo dar kar khat hial po ani thei hun an nga to lo ti hria in huna chuan an sin let ve fata ma se an va thlen chuan hun dik lo so ka ani tlat brain le a hoten tualan tha ma sheta an va chuaka an tum le masak ber chu khovelin thak ma a an hna zo fel fata hun pa nga ya let le vat chu ani ti chuan rem le emi te chu let le in Simon le Felix chu emi le rem an lo tha palpoa an hna lo chun zom turin an la cham thung ti chuan rem le emi te chu lep lama an let le ta a ma se an omna chu rem anu le pa tha an tum lai huna khan an let ani chumi omzia chu timeline na chuan rem le emi te chu pahnih ve an om don ti na ania chu tiang che in huna zin ve tho brain le assassin te ho po kha chu ti an ron let le nu chuan Ahmed ho te chuan lo mu in an ta fak mai lep chunga an tlan lu nuwa anin kal nan ngala security ho chuan pon lama an hual bet bok chumi nuwa emi chuan idea ron nain ama tho CCTV atanga lo en tu chu han signala emi le achian te chu surveillance room rem songa an lo lu ruk lai mek kha alo ni ama vek ne na chuan sign language mangin Ahmed thil tum song le rem warehouse lama an man thua shil ta a chumi nu loka lep lama biru rem le emi te chu ron lu chilin an kap hlum ta nge ani Simon le Felix po kum edi somthum pathuma chuan an lo la om ve sela an chen te rem le emi thi to chu shelovin an lo la ngak ve kiau an ron lan thei tak lova chuan let ve mai an han tum ve le a ti chuan an retriever chu han met eng ta papin Felix chu alet le thei mai a ma se Simon a khol chu alo chiat tak dai awangin ala tang thung Felix chu alet rual deuh tho chuan Ahmed le a thui hruai pa chuan an lo chang reng chu ni in an man ngala khovel thara chuan Ahmed chuan Isua atha ta ka wang chuan Christian a chu alo nuai bo to ani ma se rei lo te a khovel thar chu an be sei lo lam daya chuan aronin thak ta thut mai khovel top hun emoti tur khop chuan khovel chu a bol hloa khovela chuan in hriat thiam na le in ngai damna om to hek lo mishing te chu an mang vek to emoti mai turania mishing chen theina ani tak lova chuan
Felix te ho po chu lei an chedonga chuan an thi zui ve nga la ni chumi omzia chu Simon ti lo he movie a scientist lo lang masaber te ho kha an thi vek to ti na ani chuti mek lain scientist version panhina te ho chuan warehouse a re man phuar lai chu an lo mu ve ta chi a version masa lo ton to ang chu tong chho zelin an hnung an zui ve zela rem chu an chan chua nuwa huna chuan an sin le ngal version masa te ang tho chuan brain le apol te lo thlen ma shet minute som vela chuan an chuak ta bok ani rei lo te a brain le ho te po chu lo lang thuain Simon le Felix chu an ron kap hlum ngala rem le emi ero an him hlo anin beina awang chuan brain le sabir po chu an lo tlan che thui man hle ama ero chu emi chu a hliam na man hle a ma se emi chuan ama ai chuan an mi son boy pui fat tura rem ti in brain le sabir te chu isu an tha ma avadang fat turin alo ti ve mol mol rem chuan kalsan chu alo she hle ma se emi in ati tlat awang chuan rem ti ve ta a ti chuan a kor chu hlipin emi hliam chu atom sak tlata ami son ti tur chuan a kal ngal vat akal deuh nuwa rem chuan sabir zok chu a hmuta hlol mai rang takin a vat chuti mek lain Simon masa zok po chu timeline shana a khola chiat awangin alo la tang ve renga alo beidon po mel hle ani chumi zana chuan gas mani huana kal ve in isua tong trai lai chu atak nge in hu ve ta hlo mai Simon chuan a thil mu chu oi harati tak zet Passion of the Christ movie vela tanga thil thlen dan tura hriat sa awang chuan isua hna chuan a thil ti tum chu thulle mai turte chuan an ti ve ropa isua po chuan lo hrilh fia in a kong zo tur om chuna ni thu lo hrilh fia a Simon chu hun lo om tur atanga lo kalti alo hriat sa veka wang chuan Simon chuan makati hle bok chumi hnu rei lo te a isua chu sipai te chuan an ron man ta a chutia sipai hoin isua an hruai lai chu rem po chuan alo mu ve ta chia bok avakal hnai chuan sipai pakhat chuan lo tuk dol hlak tumin ma se rem chu atlan che thei ta hlo emi kianga bok chuan avalet le a chuti lai chuan a retrievers chu aron eng tatlat hun pa nga ya tang chuan amet chuan an khol chu alo ti top sak hi alo ni tuna chuan let le na kong chu awang ta hle atuk singa chuan brain le sabir te chu khatia an tlan chiat nu khan ami cheng te anga in chei dang lamin isua an khen be ma nge ya an hna zo felvat chu an lo tum ve meka ma se an kong chu ti chuan op tu om ve tatlat sabir chuan tun lai khovel ang tura ngain tomato an zor lai chu an kei ve ngota chutia poisa pelova mi thilak ngot chu edi somthum pathum laya sualian tak anga ngai ani te tlat chu wang chuan an mani man turin sipai ho chu ko ngalan nia indin chil taran main sabir chuan sipai pakhat chu han kap ta pop mai buai ta nuai main ma se sipai ho chuan an tam hne ema wang chuan an man ta nge nge a khen be tura ti ngalan ni anin sualna lama khan sabir chuan a retriever lo hlau chuni in meiche pakhat hian alo chara chuti lain le lama isua po chu khen be turin alo hruai ve meka a khen be na tur cross chu puttirin an vopa reng bok chu thil alo mu chuan Simon chuan alo khongai hle a isua chu tlan che tura apui thei thu le tlan che mai tur te chuan alo ti tariap mai ma se pathian fopa chuan he khovela an pui ber chu tlan chiat san thei ani lo ti a hre chiang hle ti chuan Simon chuan isua chu han kai thawin cross chu aput sakta a hun han liam le deuh chuan isua po chu khen be alo ni ta a chutlai hmuna chuan rem chuan emi chu ron pomin emi chuan amit nge ya isua mu ve achak em wang chuan rem chuan ron hruai ani chuta rem chuan a bial nu emi chu ti dam le tura isua chu ngen lom lomin pathian fapa ani tak tak le tak tak lo chu fin fia turin ati bok ma se isua chuan a hmel ma chu ngai dam phop turin alo ti chu emi kap tu brain kha ani heti laya kan hmu le tak chu
Isua ding le veya an khen be tak ta chu Brent le Sabir te kha an lo ni reng mai Brent chuan a thil ti sual zong te chu a poizia lo hretua anun lo man to dan le pathian om lo hiala lo ngai hman awang chuan a in chhir hle bok ti chuan Isua hne na chuan ngai dam te dilin ama chu hre reng turin a ngen ta a Isua po chuan a hriat reng tur thu hrilin in chhira ngai dam a dil awang chuan a ngai dam le ta ani Nuai lama rem chuan a hmel ma Brent a ngai dam theilo awang le Isua chuan engna ma a tho sak don lo ti a hriat tak awang chuan hmun danga puina zongin a fak le ta a awa fe hnuwa Simon den khan an in tong le ta hlo mai an din hmun om dan zong chu a hril ve ta vek hun pa ngai lo langin Ahmed chuan Brent le Sabir a biak thei tak lova chuan ama nge chu zin ve a tum ta a zin let ve in Isua an phum na thlan chunga chuan awa chuak ta hlol Ahmed te sa khua a chuan Isua tholen na chu an rin miau lo awangin Ahmed po hian a rin dan chuan a zirtir ten Isua taksa chu an la bawanga a thole angin an tlang au pui ti chu a rin dan thin ani chu wang chuan a zirtir te lo kal hun chu a lo ngak ve top mai chutia omlai chuan lir chu a ron hing ta dura a hlo tak em awang chuan a device chu tinung vatin let vat chu atuma ma se Isua taksa chu ala tel ve ta hlo mai pon lama chuan emi le rem po lo om ve in li ron hing deuh thut chu Isua ron thole hun emoti chuan a ron chua hun lo ngak ve kara Simon le rem chu thlan chunga lut fatin ma se an mu zong chu glow stick zong chu ani engkim chu man thiamin Ahmed thil ti vek ti chu an hre thiam ngala chumi hnu loka mei che panhi te chu lo lang ve in Isua taksa lo bo ta dai chuan ron mu ve a Isua chu ruk bo emoti chuan an chi ai man hle chu vele rem le Simon te chuan thima tanga glow stick chu ron keng dewa main Isua thole thu an ron puang ta a chutia glow stick eng pup karami pahnih ruang am ringot lang thei ta chu van tir ko emoti in lom tak chuan an net le ta a engkim chu azia kang thlapin ala thleng zel ma se kan be sei ang ero ani tak chia lo mele thana tanga an chua nuwa emi chu va panin emi chu alo thi teu to hle ti chuan han tor fan nuwa emi pahni na zok po chu athile ta ani chutia ti chunzom tur po shelova an omlai mek chuan ama se bira retriever lo char tu kha lo lang ve lol mai device chu aron pe kir le nuwa Simon le rem te chuan hun pa ngai let le chu an tum vat ti chuan an mani masa zok ti ang pok khan re manu le pa te an man la ya bok chuan an kir le ta a ta chuan an thian ho version pathum na te chu damin an lo la om kim fek ani ti chuan chu huna nge mei chuan an chin let le ta chota an thlen rual chuan a metabi le sa te chuan lo kap ngalin Simon zok chu an kap fu nge amai ro chu Simon chuan silaya lo nei ve keu awang chuan chung ho chu kap hlum ve ta fek mai ani chumi hnuwa rem chon program song chu lo ti che vek turin Simon chu atia chu chuan time loop chu ti topin timeline nei tu version pathum na ti lo song chu an bo vek don ani chumi omsia chu an ma ni po khovel shanami ani awang chuan an bo tel ve don ti na ani chu thilan ti zong nuwa rem chu anu le pa te chan turin nakal thuaya chutia rem kal nu lok chuan timeline shan chang Ahmed version 2 na zok Isua thana lut rupa kha aron lang ve thut Simon chu ron kap hlum tange nge in ma se Simon chuan khole program song chu alo ti che man to chuti lai chuan rem po chuan anu le pa te chu lo chan thei ta in chumi hnuwa Ahmed tun khovela cheng mek version pathum na chu azong le ngal vat office lama chuan avaluta Brent chu lo omin rem chuan kap man ther hle emi atha awang chuan athin rim hle ani na taka chuan tun hun hi khang thil song thlen ma ani awangin tuna Brent kan hmu lai mek hi chuan emi kha ala kap lova ka kha chu hun lo la om tura thil thleng tur chawal ani
chu po chu rem po chuan a hre thiam le thua ya ti chuan rem chuan Isua thu soi mel ma te ngai dam tura ti khala sherengin she tak chung chuan brand chu angai dam thu aron chak chuak ta hlol mai chuti lai tak chuan sabir le midang ho chu ron lut ve thutin emi chu an lo man boka rem hne na chuan ko ta shil lo ani chuan emi an tha tur thuin an vo bet ngal bok ma se rem chuan ko chu soidu chuang lovin brand hne na chuan a chang tu pa ani thei thua va shil ta zeu wa nei thlak takin tun tuma chuan brand chu ametin aril ru ala suk saklu tuklo awang chuan amet chu ami sual zo kani ti aman thiam ve ta thua ya ti chuan chet la thutin gar thau chu aron kap ta ngek mai ma se ani po chu amet chuan aron kap ve ta pop chuti an boy lai chu in rem chuan amet chu atnunga alo vit ve thuta amet po chu athizui ve ngal chumi hnu loka officer te chu ron lang ve ta che in amet ami le sala dam te chu an ron man ta hloma Simon Khan thi ma in program alo ti chia ta wang chuan time loop sang sang te chu mun khata anin bok khom don ta a te chuan hemi khovela mi ti lo version pathum na ti lo ho zong chu boruwa ka an tham ral ta a rem po chu tham ral ve bokin rem pakhan zok po warehouse atang khan alo tlan chuak ve chi a bok ti chuan version pathum na a scientist te chu thian to lo ani thlathum lai mai alo liam le ta a scientist ho chuan an mission dot le atan chuan brain a chung kwa chan him chu an tumania rem chuan na a tho thei hlo ringin stop sign chu vaken atumani ti chuan sinta in a movie in channa bok chuan kan kir le a brain le a chung kwa te chu motora an lo tlan le meka truck nen anin sut ma shet chuan rem chuan stop sign chu kengwa main brain po chuan a brake chu arap vata an him pha ta hlo mai ti chuan po na chuakin sign chu an hnuwa ma se a keng tu ero an puto lo ti chuan brain le a chung te chuan an mi hmu kha van tir ko ni ngei turin an ring het bur mai ani ole ka video clear tu song te in savai chunga kaloma video dot le kanin hmule cheu don nia mangcha vek ule